Vawiin hi April ni 15, 2026 nilai a ni a. Tunlai hian electric bill a rawn kal tam hlawm viau mai a, kan vengah pawh a ni tho mai. Chuvangin thla dang ang lo taka kan electric bill a lo tam a nih chuan lo complain ngei ngei ang che u tih kha ka han sawi duh a ni. Tin tunah hian kan electric bill lo kal kan lo chhut ve dan tur awlsam tak Pu Hnuna rawn sawi video hi uluk takin lo en ula. Video kan en zawh hian Pu Hnuna kan biakna voice record kan ngaithla chhunzawm dawn nia. Kan sawi duh leh pakhat chu kan electric bill te hi paih mai lovin dah tha ila, a lo kal tam thutah pawh awlsam takin kan chhut chhuak ve thei mai dawn a ni. Awle, tunah video chu uluk takin i han en ho teh ang u. He video hi a tam thei ang ber min lo share sak turin kan ngen a che u. Like leh share min lo tih sak a, min la subscribe lo te kan awm a nih chuan khawngaih a ka channel hi min lo subscribe sak theuh turin kan ngen cheu a ni. Video hmuhnawm leh thu tha, thu pengvar thlak tak tak te kan rawn dah zel dawn e. Aw, in electric bill a sang ve hlawm em aw, hei hi lo en ula. Hei hi thla hmasa February thla kha a ni ta a, hetah hi chuan a dik thlap mai a, entir nan hetah hian current current reading ah khuan zariat 72 a ni a, chuan hetah a hnuaiah previous reading ah khuan 613 a ni a, khu previous reading khu January thla a current reading a lo kal kha a ni ta a ni. Tichuan tah hian. Unit consume an hman zat an bill siamna tur chu 259 khu a ni ta. Khumi milan rawn siam chuan 1141 khu an pek tur a nia, hei chu a awm tawk viau mai a, a dik tawk thawkhat viau a. Tichuan hei hi han en leh ta ila. Hei hi April thla bill a lo kal leh ta a, April thla bill ah chuan tikhuan current reading ah 1117.20 a ni ta a, chuan hetah a hnuaiah khuan previous reading date a awm a mahse a previous reading a kha an dah duh ta miah lo a ni. Khu a rawn ti awl ta a, chuan hetah unit consume, unit consume ah hian hei hetah current reading a an lak ang ang kha 1117.20 kha an rawn dah thla ta tawp mai a ni. Tiangah chuan Current reading 111720 atang khuan thla hmasa a current reading tah chuan previous reading tur a ni tawng a, chu chu 872 tur a ni ta, hei hi an dah duh ta lova khu ka ziak chawp a, chuan 1117.20 atanga 872 khuh minus tur a ni a, kan minus chuan 245 khuh. Unit consume a bill rawn kalna tur, a bill an siamna tur chu a ni ta a. Chutiang ni lo chuan hetah current reading an reading lak ang ang khan unit consume ah la thlain chumi mil chuan bill an rawn siam ta pawp mai a, a tam ta em em a. Khu te khuan cheng 1500. Sangriat zanga 60 lai kha bill a lo kal ta a, chu chu 111720 mila an siam a ni ta, a dik lo a ni, hei hi a dik ta lo em em mai a, paih ngei ngei tur a ni a, current reading atang khuan previous reading khu an paih ngei ngei tur a ni a, helaiah hian April thla bill ah phei chuan previous reading pawh an rawn ti lang duh ta lo a, chu chu vawiinah ka zu hmu chhuak a, keini pawh kan bill hi. Sangruk chuang fe a rawn kal a, chuan hetiang chiah hian hei ka pute bill pawh ti hian a lo awm ve leh a, chulaia chu thil dik lo ka hmu chhuak a, in bill kha lo check ve ula, ei lo pe ngawt suh u, tichuan hei hetah pawh hian an pek tur bill lo kal a chu 1060 a nih laiin an chawi tur dik taka chu. Sangkhat zanga atanga sanghnih inkar bawr vel chauh an chawi tur a ni ta a. Cheng sangruk cheng sangruk vel an hlep dawn tihna a nia. Hei hi a tha lo khawp mai a, an tisual lui nge hre reng chunga an tisual nge tihsual palh a serious khawpin ka hria a. Eh. Tih sual palh lo ni ta se, vawiinah pawh complaint a tam em em a khuti laiah electric office ah chuti zat zat han tih sual chu a ni thei dawn em ni tih thlengin ka rilru ah ka a thinrim thlak hle in ka hria. Tichuan an chawi tur zat chu Chiang takin a sawi theih lohna a vel chu sawi theih a, sangkhat zanga atanga sanghnih inkar vel chawi turin sangriat zanga sawmruk bil a rawn kal a, an tihsualna chhan lian bera pawh current reading atangin previous reading an paih an minus tur a ni a, chu chu minus lovin current reading ang ang khan bil an rawn kal tir a, previous reading pawh tah hian an dah duh lo a. Hei chu a dik lo hle a ni. Lo chik ve ro in bil kha. Vawinia pawh pe phawt rawh min tia. Mahse thil dik lo a awm a ka hriat avangin ka pe duh lo a ka zir chiang leh ta phawt a. Chu chu ka hmuh chhuah a nia. Pe phawt rawh tia vawiina complaint ho pawh han pe ta nghal mai. An awm nual mai a, pawi hle dawn a ni. Unit consume ah hian 245 a ni ta a. Umm. Hei hi eng zat a pun tir tur nge tih lai a khak? E, kha kha a thenah chuan a in ang lo a, i load san dan a zirin maw? Aw. A thenah chuan six in kan pun tir a, dik a thenah chuan seven te, 6.5 leh seven tih vel, six tih velin a ni tlangpui a. E, aw. Khalai kha a in ang lo thei a, chu lai taka chu a nia a bil zat tura kha A chiang lo. A chiah chiah kha a hriat theih loh ka tihna chhan pawh kha Aw. a vela kha chu hriat theih ta. Aw. Mahse chuti zat tur chu ni han tih thlap thlap khan a a sawi theih loh ta maw? Aw aw. Khami kha a pun tirna zat tura kha a inang lo ta a ni. Aw. A thenah chuan aw six a nia thenah chuan 6.5 a nia thenah chuan seven, 7.5 thlengin kha khatin kha thil awm dan a ni ta maw? Aw aw. Chu pawh chu ni se six and eight inkar bawr vel kha ti ta ila thuar thama chu a hriat hrim hrim. Aw hriat hrim hrim tah khan chuan aw. Aw aw chutiang chuan helaia hemi current reading tih lai hi a blink lai hi thla lai Kha kha nia previous reading a kha a rawn dah blink ta tlat sia kha kha previous reading ah khan February thla ah Current reading kha a rawn a rawn dah tur a ni ta maw? March thla ah khan. Mahse kha kha a rawn dah tak loh avang khan current reading ang khan bill kha a rawn siam ta pawp mai a. Current reading atangin previous reading kha paih ngei ngei tur a nia, minus ngei ngei tur a ni ta. Mahse kha kha previous reading kha minus tur kha a awm tak si loh avangin current reading ang khan a rawn kal tlang pui ta tawp mai a, chuan bill kha a sang ta em em mai a ni. Khata khami kan hman bill a rawn siamna tura chu current reading atanga previous reading an paih atanga a difference khami lo chhuak atang khan an siam tur a ni ta. Chumi ni lo chuan a current reading ang kha anga a ngial ang an khan a la thla ta tawp mai a. Nia, za sangkhat 170 hi la thla ta tawp ta a. Sangkhat 170 chu pasarih paruk pawn han pun tir la a tam dan tur kha maw kha kha ni ta a ni. 245 atanga siam tur a nih lai khan 1170 te kha rawn ti ta daih mai a, sang ta em em mai a ni. Chu chu i sawi fiah viau thawna chuanin tuna kan zawh leh duh lawk chu tunah hian 1100 1170 hnuaia 872 i dah chhuah hi. Kha kha thla hmasa ami kha thla hmasa a current reading a kha tunah khan previous reading a ni ta kha kha a rawn dah loh avang khan thla hmasa nena en mil kha ngai avangin thla hmasa bil ami kha ka la chhuak a takhan ka rawn dah ta a ni kha. Kha kha tun thla bil kha en ngawt chuan a dik lo ta a hriat loh ta previous reading kha eng engzat tur nge tih kha a hriat loh avangin thla hmasa bil kha ka en ngei ngei ngai ta. Thla hmasa bila kha ka rawn dah kawp tho kha. Thla hmasa bila current reading a mi chiah kha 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 a ni ta a ni. Chuan March March thla April thla ah khan a rawn previous reading ve thung ta current reading a kha maw. Chuti a nih chuan a awmzia chuan. April lo kal a hi April ringawt chhut thei lovin an lo a lo beng palh a nih chuan April ringawt ni lawn March nen en kawp a ngai a. Thla hmasa kha en kawp zel a ngai. Chu chu vang chuan khami bill rawn kal a teh nge electric bill rawn kal receipt rawn kal a teh hi tih bo miah lo tur dah that zel tur a lo berah thla kal ta a mi phei kha chu dah ngei ngei tur a ni ta. A lehpek zel kha chu thuhran ni ta se a pawimawh berah chuan entir nan tun thla ah Bill a lo kal ta April thla ah tah chuan chiang lo deuh a i hriat chuan i en letna tur chu thla hmasa mi chiah kha a ni ta kha kha pawimawh lutuk ta tih bo miah lo tur receipt te kha maw. Aw aw a van a lawmawm em hei tunlai phei chu vawiin hi April ni 15 nilai ni a ni ta a chu chu hei kan thenawm leh kan thiante pawh hian bill sang ruk chuang maw sang sarih te a tam lutuk ta a ni. Chu lai chu i rawn sawi lai hi ka lo ngai pawimawh khawp mai a, tul lo deuh a chawi. Hei thil dik te chu lo awm mai thei amarawh chu dik lo kha awm ve thei tlat a, khalai kha an an khawngaih thlak ta ni ve na, dik tak hian dil lo ka la hi. Anmahni kha lo rawn tisual palh ve thei tho bawk a, tuna mi pawh kha chu ka sawi ang deuh khan tihsual palh Nge an fimkhur loh vang hrim hrim tih kha thil awm thei a nia. Chuvang chuan kha kha lo chik ve kha ngai khawp mai a, kei pawh hi ka lo chik ngai lem lo a, ka hmu lawk bik chu lo kei pawh a va tam ve tia zu complain mai kha ka nia. A tirah khan lo en chiang ila lo zir chiang ila chuan a dik lohna kha hmu nghal mai tawh tur tho kha ka nia. Mahse ka lo chik ngai bik vak lo avang khan tikhan ka zu kal ta mahse pe phawt rawh an tih avang khan ka rilru na deuh hlek khan kan chik ta, kan zir chiang ta, a dik lohna kha keimah ka hmu ta. Tah chuan ka zu complain ah pawh chuan anmahni khan eh tlema kan lungawi loh deuhna pawh anmahni zawk khan anmahni tih dik loh kha an lo hmu tur a nia ka ngaihdanah chuan. Helai kan lo tisual palh a nih hi an ti tlat turah ka ngai a. Khami an tih dik loh an hmu thei miah lo leh an hmu duh lo nge khalai kha ka thin kha ti rim ve deuh hlek a, ka ka awki te pawh kha sang deuh hlek a maw office chhungah pawh khan kha kha chu a zia lo khawp chu ka hria. Tichuan inah lungawi lo i ni hawng a, i chhut a, i chhut chhuah ang khan an lo tihsak leh si che. Umm a kan lo kan lo tihsak ang che chuan la ti chiah chuang lo ka bil a kha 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 ka rawn tar lan zawk a kha chu ka pu te bil a ni ta, ka pu te bil pawh tikhan a lo awm ve ta chiah ta ka tih kan bil ka tihfel hnuah khan maw. Kei chu kan bil a chu tikhan aw kan lo siam tha dawn nia ih naktuk i rawn i rawn ngaihven dawn nia an tia mahse nimin kha office chawl a nih vangin ih ka kal thei ta kal ta lo a an kha an chawl ve tho sia chuan vawiin lamah te hian hei kan nu hian a ngaihven dawn a mi ni ka ti. A ni chu chuan bill hemi lo kal sang riat zanga sawmruka hi I pu te zawk a mi kha? Aw ha ha ka pu te zawk a nia, kei keini pawh kha tam tho a sang ruk leh tih sang sarih dawn kha rawn kal tho ta keini pawh kha maw? Aw aw. Ta tang chuan a tlangpui a kan chhut danah chuan Aw. kan bilah pawh khan kan chawi tur chu sang khat atanga sang khat zanga inkar an ta a ni. Aw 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 aw. Nia i rawn sawi fiah khawp mai a, chuan i pu te bil hi i ching fel ta em? Kha pawh kha an zu kalpui ve nghal a an ni pawh. Mahse, dar hnih thleng kha complaint hun an lo siam avang khan dar hnih a pelh tawh avangin naktukah lo kal rawh tiin an ni pawh kha an lo chah ta maw? Kha pawh kha chin fel tur a nia, tin kha lo pawh kan thianpa te bil pawh hi Sangkua leh tih a rawn kal a, chu chu Luangmual chhung mi vek a ni ta a ni. A tam lutuk kha tin kha maw? Aw aw ni e tam tlat mai a tunlai hian Chulai chu nia Pu Hnuna kan rawn biakna chhan che pawh aw Kha kha chu mipui te tan a nia. Eh keimahni kan lo fimkhur nan leh anmahni ngei pawh an lo fimkhur zawk nan chuan. Thil tha leh dik leh mipui awareness hi chu i kan tih lan te pawh hi tha ka ti tawh. Kei pawh hian ka chhuah ngun tho a ka tih ang chi kha. Chuan naktuk emaw tuk leh emaw naktuk vawiin a in kalna tur ah chuan a result a kha mipui awareness a tan tih lei laka duh a hei pawimawh em em avang chu mi tam takin tih ngaihna kan hre lo a ni kan chhut thiam bawk si lova kan ti ringawt zel hi rilru na deuhin hei hi a rawn sawi hi pawimawh ka til tuk. Awle awle. Aw pu pu hnuna a lawm awm e kan han zawt piang che a. Awle kei pawh ka lawm e. Awle.